hei vo in chu mariak te in so thing chi tur kan peka ka thin lunga hianin o ka u nau du tak so thing tam hi eng wang ber nge lo ni ang ti hi a ron rit lut maya hei so thing pek pa in kan ngai tu chun zoma nia so thing tam hi kan buai pui na sa em maya a chi lo hi tam du te kan tia kan han chi a tam thawa a chi lo po kha a van nei chu an tam chuang lo wa thade udewin an nei le thawa a ting khanin kong thrang in kan han buai puya a buai thak em mai ni a tam chuanin kan tho rim na zong te kan ha na zong te kha a thlon hlo zel mai bok si a mang an thak em mai ni ti chuanin so thing tam hi eng wang nge ni ang ti kha kan ngai tu ta a so thing pek pa hianin kan han ngai tu wanga poimo taber maya ka hriat chu a leilung kan chin na leilung hi poimo masaber mai khan ka hria hei aron pian chhuah na leilung ina zir lo chuanin tam hri te khan man hmain ka hria mihring po nupa hmel chhereuh atang chuan naupang hmel thadeuh ron pian chhuah kha a bei sei om lo em maya ron hmel thaviu tur kha chuanin a risk kha sang ve em mai ni ka ting deuh khan so thing po hi a leilung atlak na leilung ina zir lo viau chuanin tambi alo tur khanin a har sa te po ni ve in ka hria hei so thing kan han lin re hianin a tu te mai po kan niang lei phut deuh ser sur lei bel lutuk lawa hianin thadu don riau tak du don riau a hriat na hi kan nei tlat thina kan i tlat thina ni chu kan han linga ani po ni du a amaro chu lei phut ser sur tak du viawa hianin atam vek po hian atam hri hi kal chakin ka hria tin atam po atam du devin ka hria kan lo ling na save to kan lin to dan zong te kan ngai to in atam po tam duin ka hria khatiang lei phut ser sur anga kha chuanin ataka khatak viau ma sela hei atroi nuang ang khan om lem lo ma sela han lai chu henin muar deuh ti zoi deuh niang nuang hiana oma han elila nu thloi voi ang mai hianin ari hi adul nak maya ating kha chu so thing hrisel lo lutuk ti na nia chu hei kumina kan lo hi lei beltlin tlen tho boleyania so thing kan lin lai po in a che po khe omani bi khat thadewa chek dur po hianin kut dur phunga che te nga ya che chor ngai mai ni alin po hau taka maro chu hetiang le a hian so thing hi atak hi thar diai duai lian deuh hian om lo ma sela so thing hi hrisel du em mai ni hian ka hria a chu enge kan ngai ve dan ka hrelowa keima ngai dan le thir dan ania ka soi so thing hi a hrisel du phian zo kan hi tiang lei bela hian amaro chu soi ang khan thar diai duai tak deuh chuana om thei lo ru tin tren khal til tel ang hian oma hei thintlang political party hruaitu mani party ru chil ang deuh hianin ru tran mai ni tuna kan cho po hi hei thar di duai tak deuh ang kha chuanin atam zo khi om lo ma sela a ru tal maya hrisel em maya thintlang political party hruaitu mani party ru chil to lak lo ho po hi an han ru em maya mani party hin sa voi an sa huai thing von lut thina hei voi khat po introduction an han pe a ke hi pc mo yakani e ti kha kil khata congress pa khan lo ngai thei lo riu maya pc party soina mo lo ti
ke hi congress chuana kan ni ti vele a khating khanin thintlang political party hruai tu ru chil to lak lo hi chu mani party hi an ru mai ni ti khan dia hei ke kan phur ho teu to a voina po kan pek le a kumina po so thing kan ling le hlom dona e kum sang hi som ni paru kan dia enge kan ramwa so thing kan lin na tur lei lung kha ni hloma eng lei lung nge lei bel nge ani lei thode hiu huo lei phur deuh ser sur khatiang kha kong ro sur hiu hian ka hria ni keima experience a chuan hei heng te po kan chul ani to mayang chu bu lei kan ti thai dang chu thalei thei lawang kan ti ang chi lei bel tlin tlen khania amaro chu so thing hi a hrisel em mai ni so thing tak du de na tura kan hriat le ya po han lingila atira tak view ma seron tam ve tho kha chuanin kong ro su lo em mai a California a thing buk nuam deuh a hnuai nuam deuh om ti de na in angreng a chhor tak tak thei lo chu wang chuanin a lei lung hi poimo ta em hian ka hria ni enge kan hriat ve dan kan ngai ve dan te kha comment lama han soi ta hlomila hei ke di po ka soi to ang khan atak deuh chu om ma se atam zo khi khatiang tak thar di doi khan ni lem lo ma amaro chu han elila ari fok maya lukol vuak ang mai hrisel na lama chu na hrisel em mai ni